ole sweet corn soup pork kan siam dona vok sa chumna tuya hian ka vok sa chan sa kha kan da le phota chuan hei hi kan siam tui dona ni ta hian sweet corn tlem kan da le phota chuan capsicum cabbage le onion vecha hian ka manga black pepper kan da chi kan da le a ajino nen chini tlem kan phul le a vinegar katela light soy sauce kan tel le a chuan kan chaw fin kan chaw pol loka saubar bara sau thatok ta mo tia khan sweet corn ka her dipa ti chuan ka tel le a ka her dip lai ka chu karon te lang talo me a dania chop kan tel le a ti chuan artui tlem kan luan le a chuan ginger garlic paste tlem kan tel le a arim artui thang rim that tur khan tui to viau mai ti khan kan pick up thei de ra in lama lo siam ve du inom pon ahar salawa hi siam ve mai thei nia bol lo tam vak angai lo a siam mai dan ani hei ol sam khop mai lo siam ve theu do nia chuan ka video te hi milo share sak ula subscribe lo ta po milo subscribe sak do nia